Chu e ka sente tan sa leh do ral ka pianpui e. Thenkawn Sahuai Dokhara bung 11na ziaktu Sangte Renthlei Dokhara chu Thangmawi hriata thutawi te sawi tur erawh chuan a tiril a khur a, a thlan te lam lam a tla buah buah mai chu ni sia. Amaherawh chu khuanu vek hian hmeichhia leh mipa inhip tawn a, chhungkua dina chi thla tura siam an nih ang ngeiin mipa leh hmeichhe inkarah hian inhip tawnna sawi mak tak a awm a, chu chu tawngkam thiam viau avang emaw Mi va lem thiam viau vanga hlawh chhuah leh neih theih pawh a ni chuang hauh lo. Khuanu ruat dik tak te hi zawng tawngkam thlum leh tawngkam mawi hnai zeihawi taka inchhaina tel lo pawhin thinlunga inzawmna nghet tak an lo nei thei reng thin a lo ni. Chu chu Dokhara leh Thangmawi inkarah hian a rawn ti chiang leh zel dawn ni te pawh in a lang nghe nghe. Tawngkam thlum leh thusei tak pawh sawi tur an nei lo ve ve a, mahse kut an han invuan tawn chiah chu an karah thuthlung chu rawn nem nghetin Lalmuala khuang ri dut dut leh nula tlangval zaia lam dual dual te chu an inkar hriatpuitu ni awm hrimin then kawn daikawmah chuan a thang khawk kal raih raih mai. Leng hnar ar a khuang tan ta thliai thliai tih ah chuan Vanzawla thla eng kulh kha chhum dumin rawn zar leh tanin hun rei pawh a la liam hmain Vanzawl chu chhum dumin a khar thim zui khawp a. Lalmuala lam thai mek te pawhin la ning hauh lo mah se khaw awm danin a zir ta si lova mahni in lamah an ṭin darh zui ta sang sang hlawm a. Dokhara leh Zabuka Zawlbuk lam pana an inzui chu Zabuka chuan Dokhara chu thlek leh zauh zauh thinin chutiang taka a thian pa tho thang tha leh pheikhai zang va kal chu a la hmu ngai tlat lo. Dokhara hnungah chuan kal zui ve dawr dawrin Dokhar, zanin chu tawnfuh i tawng a ni mawlh mai ka ti. I pheikhai reng a zang em mai a han tih chuan Dokhara pawhin zep buai pawh tum lem lovin Lalmuala thing thil thleng chu tawi fel tek tawkin a han sawi a, Zabuk atan thu dang han zawh zui chiamna hman pawh awm tawh lovin Zawlbuk chu an chuang kai zui ta mai a. Muthmun lamah pawh lawm luat avang te pawh a ni mahna le, Dokhara chu a muhil mai thei lo. Thim zingah chuan a mu nui vur vur a, a tal leh tup thin. A ni ang thovin Thangmawi pawh chuti maiin a muhil thei bik lo. Dokhara'n a humna a kutte chu a han hmer leh vang vang thin a, a chang leh a ke leh sak bawk a. Ruah hma hruai inchunga a rawn rik sang sang hnuah chuan a muhil zui ve ta hram a. Hun leh ni a liam a, nipui ni sarum rut rawn um bo tu. Furpui ruah sur buk buk leh chhum ruahtui pai kal zut zut thin te pawh favang ni khawchhak kawla rawn chhuak chuan hlate khua a rawn hnawt kiang zo ta a. Lo lam thlai te pawh rah chhuah tura tan laiin buh te pawh an vui dawn hnai tawh tih hriat takin palian vak lo dungchen dawn dawnin an ding suau tawh mai. Favang kawl a eng ta, ka nem nghet e ti ni awm ve takin thlam kawta bawrh sai be kung pawh a chhipah a par eng va va tawh. Favang boruak thiang kak karah ral khat hla fe a va hai rual rah tlan tur han thawk ri ham ham thawm pawh hriat tur a awm leh ta a. Duh ber leh lungdumtu ber te nena hun han hman meuh chuan Hun leh ni te chu a kal zung zung ni mai hian Dokhara leh Thangmawi chuan an hre hial a ni. Hnuh hram lak hnua a thual han thawh leh te kha mahni lek maw tih an tih lai pawhin pawh chhiat hun a lo hnai leh der tawh a. Chumi ni pawh chuan Dokhara te lo lamah fihin hlohar thlawh tur a awm loh bakah thlawh hma bak a zau tawh lem lo bawk a, an hlo thlo pawh tang vut lem lovin muang ban chatin an thlo va, an hlo thlo an tawlh zawng a, Dokhar leh Thangmawi han inchhai pah leh zeuh thin te chu Zabuka chuan a lo hmu ru reng mai. Chutih lai chuan Vanzawlah muvan lai a rawn kawkawlek lauh lauh a. Zabuka hlo tho lai chu rawn ding chhuakin kawng dawm meuhin muvan lai chu a thlir vang vang a, tihian a rawn chham chhuak ta a. Chunga muva keimi iangin riangten Vanzawl i fan tak le, i tawng lawm ni i di te kha, thuva indi siah thing zar bel thlir hal ti ve che maw? tiin a thu chham chu tlawk zetin a han sa zui veng veng a, tih chhan nei rana sa a ni bawk a. A sak pah chuan Dokhara leh Thangmawi awmna lam chu a han hawi ngat leh nghal a, Thangmawi chu a lo nui ar ar a, a tih awm pawh nia mawi lo hian Dokhara chuan, A tam em ni Valungril? Sakhmel zun zam phur lo ta chuan tawng ve tak maw i lungdi tur a rawn ti chhuak ve hlawl mai a. A nia kara mi tawng mawh lutukin chutiang hla thu a rawn chham chhuak ve ta chu Zabuka chu a lawm lawmah atangin an pathum chuan an nui zui ta khiah khiah mai. Amah Dokhara ber pawh chu a nui ri ve hawk hawk a. Zabuka chuan. Khawi nge? Kan nui chau zo tawh. Ka chawl dawn induh eh nangni chu la tho rawh u tiin thing luang chungah chuan a han chuang kai zui nghal nalh a. Dokhara pawh chuan chutia kan hmuipui pu ber a chawlh si chuan chawl ve mai ang aw tiin thing luangah chuan a han lawn kai zui ve ta a. Thangmawi pawh a kut lehlama fanghma tuai pahnih rawn keng chungin thingluangah chuan a han lawn kai ve a. Favang thli thaw heuh heuh karah chuan fanghma tuai dai raih mai chu chawlh pahin an ei zui ta hmiar hmiar a. Kum tina hun nghahhlelh awm ber tia an sawi thin. Favang awl len pawh a hun ngai teah rawn inher chhuak lehin Thenkawm mipuite pawh an rilru a zangkhai tlang a ni ang. An tuk chhuak hmel hmuh a nuamin an hmel a hlim sar mai hlawm. Chutia favang awl len hun hun chena Thenkawm mipuite hlim taka an khawsak mek lai chuan thulawm awm loh zetin Thenkawm khua chu a rawn deng ta tlat mai. Lal Saibura pawh a fanu chunga thil thleng a han hriat zet chuan a mang ang ve kher mai. An khaw pasal tha te chu rang takin a koh khawm nghal chuk chuk a. Pasal tha te a lam zingah chuan Dokhara te thian dun pawh an tel ve ta ngei bawk a. Valupa Thangbila hovin pasal tha ho chu lal in lamah an tlan khawm zung zung a. Lal Saibura chuan a pasal tha te lal in lo chuang kai chu thut hmun rem tur chuan rang taka lo hrilhin an vaia an han kim hnu chuan Lal Saibura chuan, Khaile, hmanhmawh taka kan han inkoh khawm rum rum chhan chu eng dang a ni lo. Ka fanu Sairengi awmna chin kan hre lo tlat mai a. Tukin tuk thuan ei kham khan thingphur turin a chhuak a. Hei, tun thlengin a lo la haw hauh lo mai. A thing phurpui nia an sawi upa Lura fanu Thankungi pawh a lo la haw lo bawk. Nichin deuh mai khan rawl thar thenkhat an thing phurhna tur nia an sawi lungdawh mual lamah ka tir tawh a, an em leh an hnam te chu an va hmu ngei a. Kha, khalai mi kha a ni kha, tiin kawngka bula thing phurh em pahnih chu a han kawk a. Chumi hnu chuan Lal Saibura vek chuan khawtlang mipui leh pasal tha te pawhin min hriat tampui lem loin, Kumin favang tan tir zawh hma, Thenkawn mipui tam zawk ten ram lama kan la riah bo lai khan khawchhak tlang dung ami khuang tuah Lalfapa ngur pianga leh a che kawi ten ka khua an rawn chuang kai a, tlang takin han sawi mai ila, ka fanu Sairengi beiseia rawn chuang kai an ni nghe nghe. Mahse an mizia leh an hawiherah mahni fate pasal atan chuan ka lo awt lem lo va, tin Sairenge pawhin a lo hawi lem lo bawk nen mawi hnai takin kan inhnar ta mai kha a ni. Mahse an hawiher kha ka chik viau a, tunah hetiang thil a thlen zui tak bawk si ah chuan an ni lo kha chu han rinhlelh tur an awmin ka hre lo a ni. Ka fanu leh kan upa Lura fanu Nungdama khua rawn chuan kaipui leh ngei turin ka duh cheu a ni. Chutiang chuan tul in tih dan angin chet pawh in thaw zui thei ang tiin Thil awmzia chu a han sawi chhunzawm charh charh a. Lal Saibura sawi ang hian khaw chhunga mi tlem te an awm laiin Khuangtuah Lal fapa leh a che kawi te hian Thenkawn khua an rawn chuang kai a. Lal fanu Sairengi chu Khuangtuah Lal fapa tan an rawn rim ngei kha a ni. Lal Saibura te chhungkaw lamin mawi hnai takin lo hnar mah se, tuna thil thleng mek hi kha thil ina a hrin chhuah kha a ni thei tlat a ni. Pasal tha ho chu Lal in atanga chhuak zui nghalin Dokhara leh Zabuka chu lungdawh mual pan leh hmasa atangin lungdawh mualah chuan an liam thla zung zung a, thui pawh an tlan hmain Lungdawh mual kawn hmun rem chin chu an thleng thla thuai mai. Chulai hmun chu Lalfanute thian dunin thing an phurhna hmun chu niin, chulai zawlah chuan an thing fawm sa pawh an lo dah khawm nual nghe nghe a. Dokhara leh Zabuka chuan hnu hma chu uluk takin an han bih chiang zung zung a. Dokharan he lamah a rawn tih tak loh ah chuan Dokhara awmna lamah chuan Zabuka chu rang takin a kal phei nghal thuai a. Mual pangper nak zawnga hnu hma lang tha zul chu an chhui zui ta a. Lalfanu Sairengi leh a thiannu Thakungi chu anmahni mantute chuan a hnuhin an hnuk kal deuh dawr dawr a ni tih hriat takin Mualdunga hnah thil takhawm zingah chuan inhnuhna hnu hma ni awm tak a inrin tha riak ruak a. Dokhara te thian dun tan pawh chhui a harsa lem lo. Mualdung zar zar chu zawh thlaiin mual mawng lui chu an kan a. Ral lehlam mualdung lam hawi zawngin an chho zui leh ta char char a. Hetih lai hian khua pawh tlai lam ruih tawhin ni kawlah a liam har tawh dawn lo tih a hriat reng mai. Mahse Zabuka leh Dokhara chuan hma lam an pan zel a. Mualdung chuang kaiin chu mualdung atanga khaw chhak lam hawi zawnga hnu an chhui liam leh meuh chuan ni pawh a tla fel der tawh mai. Ngaw chhungah chuan a thim nghal ruih a. A rei lo tea kal ngaihna awm lo khawpin khua chu a thim zui ta mai a. Dokhara chuan, Zabuk, thla chhuah hun nghak mai teh ang. Thla rawn eng sela, a kal kal theih dan a awm mai thei a ni. Hnu hma kan chhui thei lo nih pawhin kan zawh lai mual hi kan zawh ngei tih kan an zawh ngei tih kan hre chiang a. Chuvang chuan khaw chhak hawi zawngin kan zawh tawp ang, kan zawh sual em lovang a han tih chuan Zabuka chuan lu a lo bu nghut a, a ngawi zui vung vung a. Chumi hnuah chuan rawn nui chhuak hukin I va kam tam deh duah ve mawle a han tih chhunzawm nghal zat a. Dokhara chuan engtin mah a chhang lo. Thim zingah chuan a thu ngawi leh reng tawh. Tuibur hmuam dah awm vel an thut hnu chuan khawchhak kawlah thla a rawn chhuak zui ve ta a. Dokhara beisei ang ngeiin ngaw chhung chu thla rawn chhuak chuan a rawn chhun eng uau a. Tlema ngaw chhah zual lai chu thim chhah mup tho mah se, thla rawn chhuah hma ai ngawt kha chuan a hma aiin a ziah awm ta deuh bawk a, hma lam pan chuan an kal zui leh ta nghal a. Chak taka kal theih a ni tawh lo. Thim thamah indap chawp deuh chunga kal ngai mah ni se, Hma lam pana kal zel dana na chuan mual khat chu an lawn liam zui ve leh ta mai a. A ral leh lam mual an chuang kai chho tur chu Dokhara leh Zabuka chu an buai zui ve ta map mai. A chhan chu a ral leh lam mualah chuan an mizuite chu an kai ngei ang em? Mual leh mual inkar lui chu an zawh daih zawk a ni ang tiin tiin a theih ang angin hnu hma an han zawng a. Chuti maiin an hmu mai si lo. Dokhara chuan lui chu a hnar lam hawi zawngin tawi te a han zawh chho a. Thing leh mau thawl deuhna lai zawna thla zung rawn inkap lut engah chuan lui kam lei dup laia mihring ke hniak lo lang dup chu a han hmu fuh ta hlauh a. He lamah han ti tawi leh tukin lui hnar lam hawi chuan an kal zui leh ta nghal a. Zabuka pawh chuan rang taka rawn zui ve leh nghalin Lui kawi hnih an zawh chho leh hnu chuan an hma lam kawi an han hmuh phak loh chin si ah chuan thawm an hre zui ta a. A hmasa zawka kal Dokhara chu a han ding chat a, a beng a han dawh zui vang vangin lui hnar lui luang ri kar kar karah chuan mau sari ni awm tak a han hre zui leh a. Zabuka zawk chuan mihring thawm ngei a nih chu rawn tiin Dokhara chuan a lu a lo bu nghat nghat a. An hma lam pan chuan thawm dim takin an kal leh ta nghal a. Thawm an hriat nak a, a han la chak deuh viau na a, anni pawhin an thawm an hre thei anih chuan thawm ri eng emaw an chhuah vaih chuan lui hnar lama mite pawhin an thawm an lo hre pha ve ngei dawn tih an hriat avangin an fimkhur nghal viau reng a ni. Thawm dim ngai lova kal chho zar zar tu ni se nuthlawi zun chhung vel hlekin an thleng chho mai tur hi a ni a. Mahse fimkhur tak leh indap chawp a kal an ni bawk a, chulai kar tawi te ah chuan an thang rei ta phian mai. An hma lam lui kawi chhak lama mei chhem eng pap mai an han hmuh theih chinah chuan lung phenah an han thu chawl leh te te a. An hma lama mei mei chhem tute chuan an lal fanu leh upa fanu chu an lo hruai ngei anih chuan an fimkhur leh zual a ngai dawn a ni. A hun hma an thawm an lo hria emaw, anmahni an lo hmu nih ngat chuan anmahni tan mai bakah an lal fanute tan pawh thil hlauhawm tak a ni dawn tih a chiang a. Chuvang chuan ruahmanna pawh fing taka an siam a ngai dawn ta a ni. Dokhara chuan hma lam chu a han en deuh vang vang a. Chumi hnuah chuan lui kam lam mei chhemna lam chu a han thlir leh vang vang a. Chumi hnuah chuan he lamah hian kai phei ang, fimkhur viau a ngai nia, han ti supin lui kam lehlamah chuan an kai phei zui ta a. Lui kam hnahthial hmun karah chuan an lut chho zui dun ta a. Hnahthial hung thim khup kara thawm siam miah lova ding chunga kal chu a har viau mai. Chuvang chuan Dokhara chuan zaizirin Zabuka chu han hui a, bawk vakin an kal zui ta a. Chutia bawk vaka a han kal takah chuan hnuai lam chu a lo thawl han zawk mai. Thawm chhuah mang lovin an kal thei ta a, kal erawh a sawt lovin bawp leh ban a kham duh viau thung. Thawm dim ngai thawm dim ngai bawk an nih vangin muang changin an tawlh hnai zel a. Hmuam dah awm vel zet fimkhur taka an bawk vak chu an kal hnu chuan lui kama mei chhemna hmun chu lan theihna lai zawn chu an thleng phei ta hram mai. Mei chhem lo thut hualtu mi pariat te chu awlsam takin an zuk nghal mai a. Chu mite sir mai eng lang thei chinah an khawlal fanu Sairengi leh a thiannu Thakungi an kut hnung khir chunga lo thu pawh chu an zuk nghal mai bawk a. An awmna hmun chu a la hlat deuh vangin zawi muangin an han tawlh hnai leh a, an fimkhur dun bawk a. Chung tlangval pakua ten An thawm an hriat miah lovin Lal fanu te an thut tirna atanga hlam thum vel a hnaih hnah thial hung hnuai chu an thleng phei thei ta hram mai. Dokhara chu Zabuka lamah chuan a han kun hnai a, Silai keng saw kap rawh, i kah rualin kan tlan chhuak nghal ang a, Lal fanu te hmaah sawn kan ding nghal dawn nia, thelh miah suang che, Zawitea han ti sapin an lal fanu lo mantute zingah chuan silai keng pahnih an awm a, pakhat zawk chuan silai chu a kawm lam lei lam nghatin a ngul lam chu a darin chhanin a dah a, silai pakhat erawh chu tu ta ber nge tih pawh va hriat mai theih loh. An lo thut khawmna atanga hlam khat vela hla mei eng a lang thei sia chuan thingkung rin chhanin an tung thung a. Zabuka chu a bu nghat a, a pa silai a ro chun zui tak chu a dar atanga la thlaiin a kut zung chal chu a han liak huh zauh a, chumi hnuah chuan silai chu a han tin chhuak zui ta da da a. Chutah le mit siai zui vang vangin silai a darin chhan a, tungtupa chal zawn chu kut khur miah lova tinin chumi hnu chuan Dokhara hriat phak tawk lek hian inring rawh a han ti sap a. Dokhara pawh a chempui phawrhin a lo inring at tawh mai. Chutah le Zabuka chuan a silai chu chulai kuam khawk rum rum khawp chuan a han hmet puak zui ta dur mai a. A tin zawn pa chal pheng chu silai mu in a deng kaw pawp mai. A tukhum lamah chuan a thluak leh thisen in pawlh rawn per chhuak chuaiin a tu sai nghal ngawr ngawr mai a. Silai a rik rual chiah khan Dokhara chu hma lam panin a tlan dawk nghal zawk a. An lal fanu sai reng leh Thakungi hmaah chuan a zuang lut nghal zawk a. Zabuka pawhin rang taka rawn zui ve nghalin Dokhara bulah chuan a rawn ding zui ve ta nghal zat mai. Khatia an inrin loh tak maia silai han puak dur mai khan Khuangtuah Lalfapa leh a chek kawi te chu a ti hamhaih deuh nge ni? An hawi hu hu hlawm a, mahse an hma lawkah tlangval pahnih rawn zuang phei zawk zawk te an hmuh chuan rang takin an hriam hrei an chuh ve ta chat mai. An zinga pakhat thingkunga silai intung nei tawpa ni awm tak chuan silai chu pan phei ve nghal chatin chu chu Dokhara chuan lo hmuhin an lam hawia silai rawn tin hma ngei a, Nan chin hman a ngai tih hriain chu pa lam hawi chuan rang takin a dawk phei zui leh nghal puat a. Chu pa in silai a rawn tin kawh dawn chiah tihah chuan silai ngul chu man sakin na deuh tak hian a han phih zui dawr a. A silai ngul a phih sak avanga hma lam rawn bawh phei chiah chu dimna tel miah lovin a lo sat zui nghal chawrh mai bawk. Chu pa lu chu Mai pawl pum phel sual ang maiin a hek nghal huam mai a, leia tluk thum dawp bak tih theih engmah a nei zui ta lo. Pakhat tlu nghal pang mah se, mi pariat dang hriam lek thei tura la him pial an awm avangin Dokhar leh Zabuk atan chutia awlsam taka inthla dah hman a ni bik lo. Dokhar hma lam pana a dawk chhuak zawk rual chuan Zabuka pawhin hma lam a pan phei ve nghal ruak a, a hma zawn ami khuangtuah tlangval a iptepui atanga chem lo phawrh tur chiah chu iptepui atanga chempui a phawrh hman hmain a kiu khalh tawk chiahin a ban chu a chhawk sak nghal hmawk mai le. Chu pa ban bung lehlam leh a chem hum lai chu iptepui chhungah chuan a tla lut nghal nalh a, mahni ban bung ak hmasa ber te pawh a ni hial mahna le. Silai rawn lek tupa a sat thlu zo chiah tihah chuan chempui pathum zet chu dokhar lam hawiin a rawn thlawk phei nghal thawt thawt mai. Rawn bawh zui nghaltu an awm ngei dawn tih a hriat sa vangin dokhara chu a zuang sawn nghal dawr a. Chempui pathum chuan a awmna hlui zawn boruak chu a rawn vawi phei nghal thawt mai. Lo zuang sawn hman lo chu ni na se chuan le, chu chempui pathum chu a taksa khawi khawi lai emaw chuan a dawng ngei ang, an rawn sa thum hmawk hmawk ngei ang le. Mahse rang zeta a lo zuan sawn avangin chempui pathum chu a pumpelh hman ta hlauh thung a ni. Chempui pathumin an rawn sa thelh rual deuh thawiin Dokhara chu rang zetin a inher kual pawp a. Chumi pa chuan a chempui chu na zetin a vai phei nghal zawk bawk a. A chem vai chuan amah hnaih bertu khuangtuah tlangval nghawng chu a sar ri no chawk mai. Chu pa lu chu a tla hrang nghal nawlh mai bawk a. Mi pahnih dangte chuan rawn bawh zui ve leh nghal mah se, Dokhar tan hlauhawm an tling pha tawh lo. An theih tawp ranga chem an rawn vai chu chem hmang vek a lo vai let nghal zawt zawtin chu mite pahnih chu an tawlh hnung nghal hawn hawn mai. Dokhar lah chuan tawp san mai a tum lo nge a bawh phei zui rawp rawp mai a. Dokharan a rawn bawh phei zel avanga lo hnung tawlh zel chuan an dai tur lam en hman hlek lo le. Pakhat zawk chu an mei chhem chungah thu tawk chiah chuan a tlu phei rawp a. Mei alh tha hemhawm leh lingvam ham mai chunga a han thu thla chiah mai chu mihring vun kam kang rim tih hai rual loin a hmui nghal rum rum mai. A la ding zawk pa chuan a chem chu han vai chhuak ve leh nghal zat mah se Dokhara chuan awlsam zeta lo dang leuhin Chu pa chem vai leu zuai a, a zak kau zau lai tak chuan a awm bawrah a ruh leh ruh inkar a khap chen dawn a tum hmawk khawpin Dokhara chuan a chem chu a han vai zui mai chu chu pa chu a ang nghal hlawi hlawi mai. A ka leh a hnar atangin thisen a rawn dir chhuak nghal thluah thluah mai. An mei chhemna bul lawkah chuan a tlu thum zui dup a. A hnung tawlhna lama tlu zui ta pa erawh kha chuan an ngam loh val an tawng tih inhria a inhria a ni chek ang chu. A rawn tho chhuak leh khan Dokhara bawh zui leh pawh tum tawh lovin a tlan chhe zui nghal chiam a. Dokhara tan pawh han um zuina hman a awm lo. Khuang tawh tlangval pahnih chuan Zabuka chu an lo bawh rawn ve mek a. Khatia an hma zawn ami a kut a chhawk sak hmawk hnu Zabuka tan han la leh kha lui kam lung chhui palhin a pe tek ve tlat mai. A duh ang taka insiam rem hman hmain khuang tuah tlangval pahnihte chuan an rawn bawh chilh nghal mai si a. Zabuka chu a che a phet tlak lo a, tlema tlemah khuang tuah tlangval pahnihte chuan an sat fuh lo chauh reng mai chu ni si. A tan insiam remna hman a awm lo, a lo la inveng hram hram zawk a ni. Zabuka ti lam hawi chuan Dokhara chu rawn pen hnai zui nghal pawk pawkin Zabuka sa tuma a kut lo lek kang mek tu chu a hnung lam atangin a tukhumah a lu dung zawngin a chem pil hmuk khawp chuan a han sat zui siah mai a. Chu pa chuan a chem chu lek kang uai hman mah se a tha thawh zui turin chakna a nei tawh lo kher mai. Dokhara'n a chem a han pawh dawk leh zawk hnuah chuan A tukhum atang chuan thisen a rawn chik chhuak thawt thawt a, duh lovin hreh teh mahse tluk thum dawp mai lo chu tih thei leh hma bak engmah a nei tawh lo. Mal leh mala inhmachhawn ralah chuan Zabuka pawhin a khingpui pa chu a nau sam zui khawp mai. Pakhat chauh na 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 chu Zabuka pawh chuan eng he hu ah a ngai tawh bik hek lo. A bawh phei rawp rawp a, a sat zui nghal mawlh mawlh mai bawk a. Rei lo te ah a mi hmachhawn pa lu chu chik nuahin a tlu zui ve ta nghal bawk a. Khuang tuah Lalfapa ngur piang a thung erawh chu mi rilru pau khauh mi a ni lo bawk a. Lalfapa a nih vanga miten an zah che kawi nei eng emaw zat nei ve mai mai kha a ni. Khatia silai a rawn rik dur hnuah tlangval pahnihte hmaa a che kawite an tluk zui tak zawih zawih vang leh chempui hnu hma atanga an thisen rawn chik chhuak tuar tuar te khan A thauah an man a ni chek ang chu. Chet ve pawh tum miah lovin thing nghen chhanin a lo ding khur dur dur mai chu niin Zabuka chuan ngur pianga chu han pan hnaiin a lo ding khur hluk hluk a han hmuh chuan I va han chhe der dur e aw, ka sat thlep hnawk dawn zawk che emaw ni le? Tute nge in nih? Ngati nge kan khaw nula te hi in rawn man ve ngawt a? A han ti vin deuh tuar tuar a. Ngur pianga dawi lutuk chu a thlawk lo chauh chu ni ber mai. A phu dawr a, hlau aw khur dur dur hian khuang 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 a ti hman chauh a Zabuka chuan Ar emaw in ti mi? Khuang khuang i ti reng mai, i khuang duh ni chuan ti ti ik ik ti rawh a han ti fiak thak a. Ngur pianga chu tawng pawh tawng ngam tawh lo, a khup leh khup chu a inkhawng hlawk hlawk tawh mai. Zabuka lah chuan chutianga mi dawi zep lutuk chu a ngei letting riau mai a, han rik rap vel chu a duh hrim hrim niin a lang. Khuang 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 i ti reng bawk a, ring deuhin han khuang teh, ka ar Pathian khuar khuang rawh le tiin ngur ngur pianga chu hnai zetah a melh rum ul mai. Ngur pianga chu khuang lo ngam hek lo ring zetin ti ti ik ik a han ti zui liah liah mai chu Dokhara meuh pawh a nui chhuak khawk thei hial mai ni. Chumi hnuah chuan Zabuka chuan, Khawi khua mawi in nih? tiin tha zai chuan a han zawt nawn leh a. Ngur Pianga chuan, Khuang tuah Lal fapa, Ngur Pianga ka ni e. Min nun hram rawh. Ka pa in min tlana tur thi leh dar a nga nia. Aw sai hlawk hlawkin a rawn ti chhuak thei hram a. Zabuka lah chuan, A chim awm tulh tulh emaw tih mai tur a ni. Nangni thi leh dar te duh ila. Hmana hmanah patling phur thum ka nei daih tawh ang chu tia a han chhang leh chu khuang tuah lal fapa ngur pianga tih ngaihna hre lo hlau mang ang bawk si chu a mittui chu a parawl kuang mai. Mi dawi zep te tan chuan engkim mai hi a lo hlauhawm vel vek a, mahse mi huaisen te tan erawh chuan. Thihna ko tlangah pawh ding mah se, chu thihna ko tlanga ding mek te pawh chuan zam hauh lovin an hma lam hun tur engmah hre lo mah se, sual chhuak turin theihtawp an chhuah a. A tawpah chuan rilru pau khauh leh huaisen na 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 chuan pal chhuah chin pawh an nei fo thin a ni. Midawi zep te tawpna erawh chu rei lo teah a tham ral thuai a, lo bet angin at thlukin an awm zui ta thin a ni. Awle, kha zawng kha tun atana kan rawn dah theih te chu a ni leh ta e.